Class 6 zirlai no pangte Class 6 mizo zirlai pani na moi te pa silai ti daro kima sial suk zia kan ngai thadona a top zo na te kan hriat thiama a chan na dik tak kan lo hriat thiam theinan uluk takin a bu chung thu kan han chiar chuak dona kan lo uluk takin kan lo ngai thadona nia moi te pa silai ziak tu daro kima thingtlang khonuam tak maya hian mi panau pang fel deuh mai laltlan moya a oma a chung te le a thian te chuan moi te ti in an ko thina anu le pa thu oi thei tak mai nu le pa thu oi thei tak mai thian kom thiam le zaidam tak mai ani tlai khat chu pindana homework ati tlai khat chu pindana homework ati malmala chuti lai chuan aparam wak lo hoa chaukalama ei rong bol mek anu chuan hlim tak hian oho iwaron hlo tling ve washit pachal sa hi chu tui ka ti zong tak ani moite hei ipan washit pachal aron ka pania atia au chula chutia anun aron auta ka chuan ale khabu chu ada sok soka phur takin chaukalama chuan atlan pheya apa washit ka chu chuat laia chuan alo let nga ta anu le pa chuan hlim tak hian an lo nui var vara moi te chuan washit chu a han pom chin vela a vir kwal puya a richel chul maya an hlim chung kuangang mai moi te chuan zana lekha azirpa chuan apa washit ka siak zum thadeu mai chu a hum rau rawa akha tokin a han en le zo thina chutia lung oi taka washit siak a hum rau lai chuan an zirtir tu pa pulom te an nung chahum hal poimo zia sikula a soi kha a hra chuak zoka nung cha te chu mishing te ang boka pathianin du taka asiam an ni awangin ti hlum mai turani lo zia a soi te chu a hra chuak uaya atuk zing khuwa lo var chuan moi te chu mit nuai chat chungin a lo thova atuk zing khuwa lo var chuan moi te chu mit nuai chat chungin a lo thova tap chaka chuan ngoi rengin a thua anu chuan a han bethina arul tok lekin a changa a mit menga chuan hlim lo na engemaw tak nei ni hian a langa anu chuan moi te idam lovem ni i oma vanuam lo mel ve a han tia moi te chuan zoi te hian dame atiringota anu chuan ngai thalo angreng tak hian a fapa chu ena thil dik lo engemaw chu om ni ngei hian a hria a tuk thuan an han eya an choi lai po chuan moi te chu ala tong tlem hle a tuk dang angin a hlim lo ti anu le pa chuan an hra thiam maya a chan ero an zot to lem lova chumini chuan moi te chuan apa washit ka mol chu angai tu a an zirlai po angai tu hlei theilo pathianin du taka siam ti chu aril ruwa arinon tlut mai ani sikul ban vele moi te chuan a thian te po ngai sak lovin an in lam apan ngala konga chuan a thian pa rin kiman aron pha a adara ron ku chot pa in moi te ra tlan chan tu thadeu ka huala tlaya iwa chang miang aron tia moi te chuan a thian pa chu han ena thutak mel takhian sawa ka ve to don lo ka sairo kherpo ka pai dai to atia rin kima chuan mak ti mel takin moi te chu a han ena inga timo a han tia moi te chuan sawa te hi pathianin thu taka siam vek an ni a nung cha dang zong te po ti hlum hi a thalo atia rin kima chu han chek tlaka a ho e mai ke chu ra tlan ka chang don an tlan na sate mai nia o ti paina kalsana tlai lo ni a zanria an kil lai chuan moi te chuan anu le pa chu han en tona apa hena chuan
kapa sa hieng zan ngei ka to a han tia apa chuan chobar mol pa in ka kap ve tanual mai sakhi chu somni chuang ka kap to a zong le ha u khi somni chuang ka kap to bok vasit le ram arte phei chu chiar po ka chiar pe to lo ka kap tam to lutuk I kap ve chak to em ni a han tia moi te chuan ke chueng ma ka kap don lo ka sai ro kher le sai hlum po ni chin khan ka pai vek atia anu le pa chuan mak ti mel takin moi te chun ena moi te bok chuan sarlom te chuan nung cha te pathian in du taka siam an nia hum hal an ngai ti asoya man lai chuan sakap thein ro puya tun lai a chuan a hum hal tu an ro pui zok ati ke chu a kap tu ni ai na hum hal tu ni ka du zok atia anu le pa chu soitur shelovin an ngoi renga moi te pa hi ramwachal tak sakap thei tak ania wangin chutiang thil chu alo ngai tu ngai reng lova ramwa hi nuamati em ringot maya chutianga afapanei chunin han soita ga chuan aril ru chu akal tui tale mai a atu ga chuan moi te chu angai tuana kalbing lutuk po in na kian san ve ta dewa sikul kal turin phur takina chuaka sikul thlen ma dewa chuan mi pano pang rual khat hian kong thlang thingtang rovalai king om hi an lo vom lai maya moi te wa thleng po chuan han vom ve ngal mai hi atuma ma se aril ru athil dang alo lang thuta lai king vom tu no pang ma chuan avadinga vom to su in poieng ma asoi lova in vom thlakin trangkai na anei lo tikhon om ve mai ro se atita zoka chutia moi te na ron ti ta ga chuan no pang ho chu an ngoi thapa an in en shrek hloma an in en kwal shrek lai chuan no pang pakhat chu alo pen chuaka moi te ma chuan ron dinga ve khanglang chu chuan ipa saka shat nen aron ti maya aron ti tamaya no pang then khat chu an lo nui deuh tata moi te chu a hril hai hle maya soitu reng a hrelo zanria an ei lain moi te chuan chuminia thil ton chu asoya anu le pa chun ngoi ran maya an cho ei chu an han chol le wang thina an ril ru anuam lo hle ti chu hai rual ani lo atu ga chuan moi te chuan sikul thlen vele an zirti tu pa pulom te chu wa hmunga la moi te chuan in thlahung angreng tak hian sar ka belok thei chengem an tia pulom te chuan thataka lo changin an ti zui ta bora moi te chuan apa chu ramwa nuam ti em ani thu le sakap thei tak ani thu te chu shrilin simti radu zia te shrila an zirti tu pulom te chuan ipa chu hrilla manlai chuan sakap thei hi an ngai sang thina tunlai a chuan sakap thei chu dan bo chetu an ni to a ngai san chu soilo ngai nep an hlo to zo ka sin mipa ngai chin chu tunlai hian camera nen ramwa sawale nungcha thalak tumin an man hlel to a ipa hi silai nen alaram chuak bi kani chuan a zia lo hle ani mi in amoi theyang bera an amoi theyang bera an thalak an tum to lain ipa in silai nen ala ve bi kani chuan a changkang lo hle ti lo hrilla bansan mak turin I thiamang tokin lo fui vero fa ti thu soi hi kan oi du pian ania atia moi te chu bungat ngata moi te ril ruwa chuan mi pa te chuan mi pa te chuan camera nen sawale nungcha an ve to lain kapa chuan silai nen ala ve bi ka awasa thlak tak em ti ringot hi oma aril ru shem chu a thole hal thina asikul bang chu ding takina honga la pindana luta a in thlak fel hnu chuan chuata thing thina tongtraya apa in ramwa aban san theinan athiam ang tokin adila atongtrai zo chuan ril ru anuam deuh huaya atuk jing khuwa lo war chuan ni chuak chu amoin khuwa athiang nuam hle maya moi te chu mel har wang angreng tak hian alo tho phea anu chuan ei rong alo bol raka apai ro chuan lu kapuya chemfong alo sui hawa anu chuan hlim taka lo bechungin thingpui alo pea thingpuya inzo chuan anu chuan moite ipa bula son vakalte
thil engemaw hrilh che adu ani awm e atia mawi te chuan phok deuhin engmaw ati deuh ha anu chuan odam takin ama sova zawt ro a hrilh chak viau tawh che niang i thaw hun a ngak hlel viau kha ati le maya mawi te chu lukapuya chuan ava chuak phea apa chuan hlim hmel takhian alo ena mawi te chuan apa bula thut pa in pa thilmin hrilh turin eim ni an tia apa chuan a han ena alua chuan duat takin han chul sakte te a thutak deuh mai hian mawi te nimina i sikul bang i pindena i tong trai kha inuin alo hmu che a i tong trai tan na te po kha alo ngai thlenga a han ti te te a mawi te chuan a ngai na hrelo hmel takhian apa chu ena apa bok chuan nizana inu nen kan soiduna ka rilru ka siam felta a tuna tang chuan voi khat ma karam wak to ngai lovanga ramsa le sawa po ka kap to ngai lovang ti in thu ka in tiamasin atita a mawi te lom le mak til tuk chu ameng phok te usra a apa chu kwa chota apa po chuan duat takin alo kwa let ve a chumini chu mawi te chuan sikul an chola tuk thuan ei kham ve le an pa fa chuan phur takin an chuak duna apa chuan silai apu uai maya tun truma an chuak tu ro chu nidanga silai puchunga a chuak nen chuan in ang to hau lo kalkong lo hmu tu te chuan nang ni pa fa chu ka turin va se thawm ve in phur dun mel hle mai a an lo tinak naka chang lem lovin lim takin an nui let maya environment and forest department office kota an va thlen chuan office chu alo la in hong lova office tuala thutlenga chuan an thuduna apa chuan asilai chu achul hau hawa a han tin chin vel thina a mela chuan ala win ala ngaina hle ti alang chiang ema ma se a fapa in nungcha mangai na thuk tak anei tlat awangte atong try na po acham chu hial awangte in athil ngai na tak maile aro em mai chu a thla ngai ta ti a hria adam chung in nungcha ti hlum nana man le ngai to lo turin asilai chu forest department kuta hlan atumani aril rute te chuan kalova har chuak har big em tuna tang chuan nungcha te suat tu ni lovin ahum hal tu kani to jok don chu ania kafa pazara kanun in thlak danglam tur hi hreom ti chang chu kanei don ngei mai a ramwa chak chang te po kaneyang ma se kafa pa le pathian zara nungcha te ti hlum to ngai lo tur hian chakna kanei nge yang atia asilai chu duat takin han chul le hau hawa apa thutna sira chuan atung tha a thutna sira chuan atung tha mawi te chu duat takin a kwa a fapa chuan an pa fa chuan anin ena lim takin an nui dun vara khati zong kha abu chung thon thu chu nia angai thak nom hle mai tunlaya chuan sakap tu ni hi thil za thak le mi te nui zat ni na ani to a sakap tu ni lovina hum hal tu ni a an thlak te nal tak takatar chuak tu ni kha min zir tirani ti turte heng zona te chang te u nung cha hum hala du wanga moi te na thil nei apai tak te kha soiro ona moi te param wa kho khan enge ron hon bina moi te khan sakap tu ni nge adu ahum hal tu ni chona moi te tong trai khan enge adil dina moi te tong trai thu a hriat in apa khan eng tin nge aril ru siam ina ena tunlaya mi pa ngai chin te ramwa dan khan soite panhi na heng thu te om jian soite nungcha ona ramwachal bina manhlel chona luka pui dina ramwak ina suat pathumna heng thu mang hian sentence an siamte teachereu ona ngaina bina phur chona lotling dina zanria humhal ena zanria in zirti tu hovin nung chahum hal poimo ziele nung chahum hal tura malak dan tur tha nia in hriat soikhom te u pangana
nung cha te hi that chimit ta vekila mishing te ahngong dan tur han soi khom te u parukna ipa emo iu emo ramsa le sawa ka ching omta sela alo sim theinan engtin nge maila kang pasarina nungcha te tangkaina pathum ve ven ziak te mishing te tan le thing le thlai te tan an tangkaina pathum ve ve zia tur ni a pariat na moi te chuan apa in ramwa aban san theinan thing thi vemin pathian hne na adila nangin ipa inu tan pathian hne na enge deal idu han ziak te kati zong kha kan zir lai bu chunga at bu chung thon thu le atop zo na te chu ni e